Khi lampang khi Ramhlun Sports Complex kha a ni a, tuna mi taka hi chu Ramthar a ni a, chuan khi lam khi Chaltlang hei hi Ramhlun Vengthar a ni a, heti lai lei mina hi IMC in thlan dawn khanin inbeihna te pawh kha a awm a, keini chuanin kan hmu kan hmu a tihianin kan thlir leh thin a, a chhiat lai pawh khanin a chhe nasa huam huam. Khawp mai a helai kawng a zah ve a thlang lampangah hi lianpui hianin a min thla hlawk mai a ni chuanin hei an siam a siam pawh an siam chak em em a chumi hnu rei lo te ah chuanin ihh an chim ve leh mai a hei ka ka tlang tih te chu ka hlau ang reng ti hianin a khuar thla kuk mai a hei hi a chhan eng nge niang. Ahh sorkar beih nan te pawh an hmang a a sorkar lampang te pawn insawi thiam nan mual tawlh a ni te pawh an han ti bawk a kawng thlang lam a ni a tichuan hei kawng chhak lam hi tun hma pawn a minna hnu ni awm tak te pawh chu a awm tho mai a. Eng pawh ni se an sawi danah chuanin heti lai kawng rek a nih lai khanin a chho ulh deuh a chumi hnuah chuanin a a ulh deuh e an tia an lai than lai tha a khami a lei that hnu lawkah khan a ram leilunga hi a ngheh an ring lo sa nghal nge ni anga retaining wall ti mai teh ang khami siamna tura kha eh a rawn kal nghal nia sawi a ni a. Siam pawh an siam ta reng a helaiah khianin khi khi ti laiah khianin a rawn bung kan tih deuh ang aw hei hei hian a zawm ta a ni chuan tikhanin khi khianin a rawn zawm thla ta tah hian a awm thla put mai a ih a tlai lampang thu chawl chi te pawhin an thu chawl a chuan tihianin hei khawk rep rup mai a tun hnuah a hma heti laia a chhiah lai pawh khanin rei tak mai a chhia hlauhawm em em mai a a bikin ahh helam ramhlun ramhlun sports complex lam atanga ahh dawr bungrua a ni emaw in sakna bungrua la tur te motor lian hi a lut ngam ngai miah lo va chuan chumi hnuah chuan hetia a bal huau silpawlin awmna chin zawng ah hi a bal thla vek mai a ni khatia a bal huau chung khanin ahh Mizo te hi chu kan huai hrim hrim nge ka hre lo a an rap muk nge kan SK tih vel te kha chu an tlan leh ta a sawk leh len te pawh kha rit phur vak lo chuanin an tlan a ni tichuan hei han en ila a sawp rawp viau mai a lung hi a intuam a ti hianin hei a bal thla nasa mai a ni a rih hi chu a rit thawk khat ang tih hi chu rin theih a. Hei hi engtianga siam leh tur chi nge ni anga engtianga min leh mai nge a nih tih kha hriat thiam a har viau va ehh sorkar lai thil siam a chhe leh hma e han tih te pawh kha a awm tho va ih an siam tha tawk lo nge ni anga tih te chu keini ang lo ah hisap thiam ve lutuk chi a ni lo va tichuanin khi laia retaining wall kan tih kha hei hi a rawn zawm thlakna zel laia kha a ni ta a ni hetah hianin ti hianin a rawn zawm thla awm chho put mai a kha kha a tlak hnan ta daih mai a ni ti hianin zau em em mai hian chuan sawi tawh ang khanin ahh a siam pawh an siam har khawp mai a ihh rei tak kha lai hianin tlan ngam mang loh te pawh khan a awm a chuan an han siam a an siam atanga kar hnih bawr vel a mawni le u a tlak bal leh nghal kha le. Tunah chuan hei ti hian silpawlin in a han khuh tawp mai a eng chen nge hei hian a ven him theih dawn a a veng him dawn tak tak em tih ah pawh kha hriat a ni lem lo a ni. Helam hian kan chhuk thla chhin ang a tah hianin kan chhuk thla ang a hei hi khu lampang khu thlang khu kawr kha a ni tawh mai a tihianin. Hei a lei hi a ngheh hmel loh viau a saw lai te pawh chu saw a minna hnu a hmain a lo min tawh te a ni maithei a chu retaining wall a tlak thlak pui ni te pawh chu a ni mai thei a ni. Engpawh ni se keimahni zir chian chi a ni ve lo va kan thiamna pawn a tlin lo va thiam pawh kan thiam hek lo va lung heti zat mai han dawl tur hi chuanin eh a foundation an lai thleng tawk lo te pawh a ni ve thei a foundation a tha tawk lo te pawh a ni ve thei a eh sawi tawng khanin lei kha retaining wall kha tah hian thui tak kha a awm a khami kha a tlak hnan ta tawp mai a chuti nih chuanin lei vung eng emaw tawk ah kha chu a awm dawn tih kha chiang sa a ni a chu lei vung chungah chuanin an ti nge tih ah kha keini chuan kan hriat va ni suh. Chuanin tikhan hei retaining wall hlui a kha a ni a helaiah hianin tian an lo lai kual ruah mai a hei hi eng tur nge kan hre ve lova khiti lai a chhia siamna tur kaihhnawih zel thil tihna tur nge ni anga eng tur nge ni ang tih kha keini chuanin kan hre ve lem lova tihianin hei a laiah hianin an zuah a island te island te siam a ni tah hianin hei keiin kan chhuk thlanga keia ka chhuk thlak loh chuanin a lang chiang lovang tih ka hlauh deuh bakah ah ngawi teh scooty a kalna chi pawh a ni chiah lo ang a hetah hianin hei hi J C B in a hma chuan a awm lo a hemi kawngah hi hemi siamna tur liau liau a nih hmel e eh chumi tan an laih chu a ni a J C B te tikhanin a lut thla a J C B in saw ti laiah kha a lai bawk a chuan chak lak nan an hmang bawk a eh keiin kan kal ange ka ti ngawt a ke lo khanin a lo kal chi reng reng loh a nih hi a hei scooter pawn kal ila a har viau maithei la tin che pathang ka mila awk tur a awm mai lo ang maw le tah hian hei kan thleng thla dawn ta a chuan helai in rawng hnawih loh kan hmuh khu ih tui an siamna Marokima music plus nei thin kha a ni a tui hming hi Frezi Frizzy tih nge a nia chuan hei helai hmunah hian te kan thleng thla ta a ni J C B te pawh saw tilai bawr velah saw a lai nasa em em mai a tichuanin hei kawr kan tih kha a ni a kawr sir pawh hi hei in hmu em a intuam chho a lung tuamin a awm vek a heti heti lai te pawh hi heti laia contract tu te thovin a an tih ih a nih hmel a ni chuan heti laiah hianin an in rem chho ve put a amaherawhchu tuna kan hmuh theih chinah chuanin khuti lai kawr kam khu a lei tak an zuk lai tur a ngai ta ila kawr kama a lei tak an za an laih khuanin heti laiah hian ti chho zel lo hian te awl a awl ta a hei hi a min leh vang nge kan hre tawh lo va keimahni a hma kan thlir chinah khan chuan heti lai hi chu a awl chho ngei chuan ka hria a. Tikhuanin kawr kamah khuan hei lungfun tho a kha a awm ta a, lungfun chungah hianin helai hi a inzawm ta lo a nih hmel thung a ni. Tah hian bungrua ah materials eng emaw an la phei a, chuan helam atang hian kan en anga a thawh pawh hi an thawk chak khawp mai a, eh a rual pawh an rual a, lehlamah sawn saw inhmun an lai mek bawk a heti lai hi in a khat thap tawh mai hei a rawn chim thut sela chuanin kei chu thlafam dairel ka chang chu ni mai a awm pawh kawm rei ngam bik lo hei lai te pawh hei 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 a tla teuh asin a puar pep pup mai a khi a chi ri a sawp rawp viau dawnin a ang awm rei na chi pawh a ni chiah lo e lung te pawh hi ti hianin hei a lek pheng phung mai a eh. Eng eng emaw huau a rawn teng a min zawng vak ang tih hlauhawm khawp mai e tap tur te pawh an awm ve maithei a chuvangin han awm rei ngam chi ni lo a khua rawn dur leh nghal a umm sawi tuang khanin khu ti laiah khuanin eh kawr kamah khuan lungfun a awm a lai hi a awl chho a nih hmel a heta tang hianin. Helai bawr vel emaw lai tang hianin emaw a chho chauh a nih chuanin helai a min tawhna hnu lei vung a kha eng emaw tawk kha a la awm dawn a khang khang chuanin eh khiti zat khi chu a dawl dawn lo tih kha a chiang reng mai a kan enah kan lo en liam deuh puat puat ve bawk a. Tin, an siam chhia nge, an van duai hrim hrim nge, a nih tur angin an siam lo nge tih te chu leh mithiam te leh thil chik mi ten an lo ngaihtuah tur a ngai ila. Keimah mimal bik ngaihtuah danah hian chuanin mi tute pawh party mi leh sa an ni emaw, ni lo ve maw eh pawh ni se, biakina inkhawm thin an ni emaw, ni lo ve maw. Thusawi an ngaithla thin emaw, a sawitu an ni emaw, ni lo emaw, an lam emaw, lam lo emaw eng pawh ni se, eng hna pawh a thawk se la, eh rinawm takin a nih duh dan tur angin an ti mai turah kan ngai a. Chutianga an ti chunga vanduaina emaw an tawk a nih chuanin eh a pawi em em mai a ni. Chutianga a ni lo a nih erawh chuan thuhran ni ta se la, eh mihring vek kan ni a, hei hi kan ram a ni a, hei bak ram kan nei lo va, tah chuanin ah kan thawh rah te, Kan thawhhlawh te erawh hi chu kan taima anih chuanin kan la lut dawn tho tho a, heti lai ah hianin a nih tur angin an ti lo ve, an ti dik lo hul hual a ni e, an ti chhe em em a ni. tih kha ka sawi tum a ni lo va, a nih tur anga ti ti ni si khan vanduaina a tawh thei a, chuti lai erawh chuan a ni tur ang ni miah lo khan a tih ve theih tho bawk a ni. Ka sawi tum lai taka chu thil reng reng hi a nihna tur dik tak hianin ti ila a hlawkna chu kan ei khawp hi chu a awm em em ang, hei lo ram kan nei lo va, eng party a sorkar kan ni emaw opposition kan ni emaw a enga lai pawh ni ta sela a tha tura kha chu tha mai sela. Tia kha kei ka mimal rilru a ni thin a ni. Engpawh ni se nakinah hei hi sawi ang khanin va kal hnaih ngam lutuk pawh a ni lo ka tia keimah chuanin midangte chu in kal hma mai thei a, a chung lam kha khati khanin a sawp rawp a hnuai hi lungrem a infun a hi puar pep pup a infun tawh lo phei se lang chuanin ahh khimi a kar a lai vel atangin emaw ih atang hian a rawn nek puar chhuak daih tawhin ka ring a, hei helai te pawh hei sawi ang khanin a rawn puar deuh vek mai a an meizial va zuk chawlh a kuhva siam chhung pawh ka awm tha ngam lo vang meizial zuk chawlh na tur chi pawh a ni lo a ni he khai engpawh ni se nakinah tha deuhin a rawn chhuak leh tura ngai ila khati khanin kan theih chin chin a kha kan han la ve a ih kan zuk eng nge ni zir chiang pawh ni lova. Ah kan zuk ah kheuh darh pawh a ni lova a sir kan zuk chhun pawh a ni lova a lai kan chhun pawh a ni lova eh amaherawhchu A M C in thlan dawn hnaih te khan ih inhnialna te ih a awm a ah an siam chhe leh an siam a chhe leh nghal tih te a awm a thenin ah sorkar lampang te pawn F B velah te ah mual tawlh a ni e a han ti a mual tawlh kha chu mual tawlh kan tih dan khan chuanin an erawh chu a in an hmel chiah loh ve deuh hlek ka tia keimah pawh hianin mual tawlh kha chu nih hmel loh ve deuh a ni eh a tha zawk tur sawi tur pawh kan hre chuang lo va engtin nge ti sela tha zawk ang heti lo deuh hian ti ti ta sela heti zawng hian ti sela a tha ang em an siam leh hunah chuan hetiang hian ti sela a tha ang em tia kha suggestion kha engmah keini chuanin. Sawi tur kan nei lo. A chhan chu khatiang lama thiamna kha pakhat mah kan neih loh vang a ni. Chutianga pakhat mah ah tih ve thiam zawng emaw ngaihdan eh kha chutiang chiah thiamna kan nei lo emaw kan ni chung si chuan thil eng emaw thil a lo thlen hian tuna mi ni kher lovah pawh ah kan lo sawi ve chiam zel a ah. Natna te pawh hi F B ah hianin kan hre hlawm khawp mai kan lo tui hnih ve vak zel a a tha zawng kawng inkawh hmuh thei mang si lo hianin a tha lo lam hi kan ti viau zel bawk a a tha lo lampang erawh chu thup mawi tum tur tih kha a ni chuang miah lo va tin. Politics tih kan sawi hianin thil chhia sawi nan hianin kan ngai zel mai a ni entir nan yma inthlanah te pawh ni se politics a inrawlh a kan han tih hi chuanin ah eng emaw thil tawp hnawk lampang sawi nan kan ngai zel a politics a hi thil tawp hnawk lampang sawina tur ni lovin a tha lampang inkawh hmuh nan hmang ila a tha ka ti khawp mai a tikhian a intawk lo hram nge mawni le a va han buai thlak thei aw tuten emaw thil ah dik lo deuh hlekin an lo tih palh pawn a engemaw hmain kan pawl lam a nih chuan kan han tan ngheng mai a a sawi kual dan te sawi mam dan te kan ngaihtuah a chutih laiin midang tih dik a lo nih hlauh chuan kan han sawi duh miah lo va a tha lam kawngah in back up kan tum lo va mahni pawl thil tih te a nih lem loh chuan tin mahni pawl thil tih te a nih loh chuan a tha kan hmu thei lo va. Kan pawl thil tih a nih chuan a chhia pawh sawi mam kan tum leh a, khati reng reng khanin a awm thin a ni. IMC inthlan kan hmachhawn zo tawh a, eh Facebook a ni emaw khawiah a ni emaw campaign a au hla reng reng hi han en ila, kan manifesto emaw Zoram tan te Aizawl a ni emaw hmun hrang hrang te pawh ni se mla inthlan te pawh ni se chuta kan tana tha tur ram hmasawnna ih hi kan au pui hman mang lo reng reng a ni chuai chuanin a chumi chu ni tawh chu chuan chuan tih hlir kha kan sawi chu a ni mai a midang an chhiat avanga kei ka lo tlin hi a ropui lo a tha leh tha thil tha duh ve ve inbeihna a karah lo tling thin tawh hlawm sela ka duh khawp mai a umm kan inbeihna hianin. Awmzia teh vak a awm lo. Ram hmasawnna tur zawngin ka inbei lo. Chu chuan project a nei tha, chu chuan manifesto a nei tha hi a tih a kawng a hria ang hei hi tiang hian tiang hian tih lampangah kha kan rilru a awm lo a. Sawi chhiat kan insawi chhe tawn a, chumi hmanga tlin chu kan tum a ni. Eng eng emaw kan phawrh nawk nawk zel a ni. Mahni ka kal khan chuan hetiang em em hi a ni lova kan kai zawm leh daih ang a, tunah chuan hei lo sawp rawp. Viau a kal chak a sawp rawp chak khawp mai hei ruah rawn tla dawn leh nghal a an tlak pui daih eng e hei a hniam tawh lutuk ania kawng kawng level nen hian aw thlalak ai hianin a lang hniam zawk maithei tichuan chin ami ka sawi khan sawi zawm leh ta ila an mimal nun tha lo te kan check ta vak vak mai a ni tikhanin helai hi rawt a rawn pir an mimal nun tha lo eng eng emaw te kan inzawn chhuah sak a ka ti khanin kan inbei nghek nghek a. Chumi avang te chuan tlin kan duh a ni maithei. Chutiang chu kan tlin dan tur a ni lo. Thil tha hi kan intih siak a ngai a. Chutiang tur chuan politics a inhmang te pawh kan in eh en let a ngai a. Ih kan sawi chhiat vak vak te eh an mimal nun emaw eng emaw a phuah belh deuh te pawh ni se kan han sawi vak vak a te hi kan lamah kan pawlah an lo awm emaw kan lam tang an nih chuanin. Kan fak leh viau zel tho tiang mai mai kha kan nia china road ka tih kha hei silpauline an zarna kha a nih dawn hi mahse a phet thla vek a nih dawn hi ka kal thla ngam bik lo chuvang chuan politics ah te khawi hmunah pawh ni se thil tha intihsiak nan hmang thin ila hei lo ram kan nei lo. A bawlhhlawh theih ang bera campaign emaw a bawlhhlawh theih ang bera thil tih tur a ni ngai lo kan pawl an ni lo a nih pawhin a tha ah chuanin kan support ang a chutiang tur chuanin kan awm tur a ni keini pawh a tha lo a nih chuan kan pawl an nih nih pawn kan ram tan a tha lo chu kan do lo tul thin F B ah insawi thiam siak. In post chhiat siak in post that siak tih te social media chutiang te chu kan hman dan te a ni a tu te pawh ah party office a kan thusawi te pawh ram hmasawnna tur ni sela kohhrana lawi kan ni a hming ziak kan ni a inkhawm ve duh kan ni a zai ve duh pathian hmasa duh tawngtai ve duh kan ni kan hnathawhna hetiangah hian lang zel sela a tha awm e. Kha kha kan tih deuh duah a chu a ni a Hindu leh hmunah hian rawn en veu la M C in thlan te a zo tawh bawk a kan hmuh reng reng te anih vangin kan rawn ti lang ve hrim hrim a ni e.